hei voina International Paragliding Accuracy Championship and Airsports Festival 2024 Federation of Aeronautic International Category 2 bong chom ser chipa Mizoram Airsports Association masate paragliding site tur puala press meet kanei ngai poimo local com te wangin lom thu ka sei masadu ani ama sa in paragliding chungchang phalakna lo to te hi talan phot thain ka sia Mizoram Airsports Association te hian bong chom ser chipa khian Asia rama paragliding site thabberangai an hmaa an mun ma tha an lo buat sei to ser chi phi kan thriat thewangin kan chief minister bial ani sarkhan ma sahun lai khan abial chunga khovel huwa pa mun tha ti sha in opposition MLA ni chungin paragliding site changtlung tak buat sei turin le pre world cup ba ka international paragliding accuracy championship te buat sai ani theinan NEC tangin financial support te Lalrinpuii na sa masa hian patron member omin thei top chhawpchhuah thin ani tun tunga po hian kan chief minister hi aphur ema meeting te po kan han nei ho thina tling taka he kan festival Airsports Festival 2024 hi theina turin tran alana sa ani bong chom ser chipa paragliding site hian masa malak na in national level training program buat sai aloni to boka India ram puma thalai mi somsari chuang zette chuan paragliding pilot ni thei turin training anopal sang to bok ani Mizoramin tourism sector malak na tam takjinga world map kan lan ve theina chun paragliding in elna kumina kan bua sai the don ani tun nai ri hi chuan khovel huwa pa infiam na reng engma Mizorama khen emaw lan theina kan la nei lawa kan lan theina chun ani chuwang chuan chanchin bumi te po hian na sattaka min puanzar sakhi kan mamo ema sumsen turte kan nei lo line chief minister finance minister ni bok chuanin tourism lama mason na je nei kan bo zui thenan sum mamote min ngai to saka alom kan ti ani ni kwa tangani som pali December sang ni som ni le pali chunga international paragliding accuracy championship le Airsports festival participate tur hian ram sang tuna chuan som le pahne tangin anron in report to a then chon lo thleng to boka chung ram te chu Saudi Arabia te Kosovo te Albania te South Korea te Spain te Singapore te Malaysia te Indonesia te Mongolia te Nepal te Kazakhstan le ram chung India tangin paraglider somsari le pakwa te anokal khom dona event pakhata tel tura ramdang mi kan nei tamber tum ani hri don ani China le Germany atanga lo tel tur te hian visa problem an la nei wangin an lo la thleng theiri lo boka an visa te fel chuan an ni po hi beisei lai mek ani he festival chung hian mipui chimtu te tan paragliding joyride dona hot air balloon joyride baka ngakwai chia angling kan ti te air rifle shooting te don boka tinzan lama free concert lung taka buat sai tum ani bokani India rama competition lian ber turangai buat sai thea kan hi lom kati mi pui te poin an ngai hlut ve hle karing tlata adventure tourism hi potential kan nei na ni don poin alang ani tha lawa kan ti chho chuan na satakin eizon na thazok kan la siam thei hi ka beisei tlatani press mi te hian kangen na tlom takte min ngai poimo sak thina kan event nei reng te min puan zar sak thina nang ni awang hianin na satakin publicity te kan thi thina
in chunga hian voina hian kalawm em a hna sin festival le Lalrinpuii festival te pawh tluang takin kan lo hmang zo thei ta a in mipui na zara mipui pawhin an ngai hlu tak zeta hna sin festival kha chawlkar hnih le tlem an hmanga chuti chung chuan cheng nuai zahnih vel lai mai kha sum hmu ani a mipui te an lawm em a tin ni thum aw Lalrinpuii music festival a khan cheng nuai za vel chu sum te vel a awm bawk ani sum dawng ten hlawk nan lo nei phah kha lawm awm ka ti a mipui mimir an lawm a hotel zong zong guest room zong zong IB kan ti ang chi te tourist lodge ang te a full veka restaurant a top zan Lalrinpuii te khan ei tur nei to lo khan kan in hral zo to an ti a khatiang khanin an tam em ani mina Lalrinpuii a food court nei ve zinga mi pakhat alo lenga nuam a ti zia le a hlim zia le poisa a hlo hnem zia a ron soya khang te hangai thlak nuam kan ti em ani ni som le paruka tang hian December ni atira tak chuan ni som le pali atanga ni som hni le pakhat December chung hianin winter festival AR lamwal kan hmang don ani a amai ro chu ni som le pali kha youth icon top 10 te khan hei har save te ten lo ni a organizing committee lam te le an mani promoter te thahnem ngai na khan Christmas laia sum an lo siam ve theina turin platform in pe ve ra u an ron ti wangin ni som pali zan kha kan tiana ticketing an tianga youth icon rol hawin so lam mwala concert ropui tak an nei dona ti chuan keini hian winter festival hi ni som le paruka tanga ni som le pakhat thleng kan nei dona winter festival po hi ministry tanga funding kan nei ani a ti chuanin heng event kan nei reng te hi kalo soi to ang khan department mi chu sarkhan hathok kan ni me a event management kan thiam lawa chu wang chuan khopui dang le straight danga te ram danga ten ti thin angin heng event kan nei reng hi outsourcing tender mangin ati thiam te hena i pezelang u kan ti a ti chuanin chung ho chuanin an organize ta a lung le a po chu tiang ani a tin tu na po hian winter festival po hi mark event in an chang dona tu na hian marketing te an ti chho mek zela ti chuan heng festival te hi rui hlo lama inzir tirna tan platform that taka man kan tum boka lung le po khan kan hmang chho zela ti chuanin helaya winter festival chu AR lamwala kan hmang dona chuta chuan atop zana hian international band nen khar ani don bokani chutiang chuan in bua seina na satak akal zela thalai te hian thiang him le fel fai taka hlim na te hi an chan hi kan du wangin na satakin kan inzir tira he kan winter festival a po hian excise and narcotic 10 stall pakhat an nei nga social welfare hawin pakhat an nei bokanga chuta chuanin rui hlo laka kan fihlim theina tur mipui thalai rual local khom te hena kan inzir tir pa zel donani ti chuanin voina ka han som du na chan cheu kha kan ma chhop festival pani paragliding le winter festival ate hian atam the ang berin nang ma ni nge hi kan som ba ka cheu min puan dar saka zoram dung le wang mai pialama India ram chung le India ram pona te po he kan festival hi min ron man sak thei tura min vor dar sak turin kan som tak meu cheuni noi som sari pathum kha Mizoram sarkarin min ron pe ni organizing committee kan handa le kherna chan kha event management in nei tho seng tinge in te me thea amai ro chu entinan sarkar department han khoi chet ngai khalo om ve zo thina electricity lamate PWD lamate khatiang anga khanin he kan event kha a hlo thin theina tur khan anni ho khan an lo chet ve ngaya atha tak tak khan thoa engkim management han ti kha chu event management de khan engkima winter festival upon ti a serchi pa tuna paragliding kan nei na tur chan ma sa ho hi atha tho tember anni Nagaland Hornbill festival a hlo thin na po tourism le art and culture department in
tang kopin sarkarin na sat takin a sponsor ta a chu tiang chuan international a potun chuan an thelar to ema mani loka kan director nen delhi kan sukkal khan I kan mi kom pakhatin a sei chu Hornbill Festival hi kan threm ema chuan tuna Lalrinpuii music festival kan ti kha an lo hre tan ta ni chuta chuan kha music festival kha an lo ngai sang ema donor minister phei chuan nakuma karon phang ve do a chuwangin a write up minron perau alo ti a kan director ti hian an lo buai pui ngala khatiang khan marketing kha tha chuan event management ho kha kan man chuan a that ema heni department chuan nadang kan nei ta kha zong zong kan ti theilo ta ni chutiang chuan alo ar chho ve tial don ta nakuma chuan kan music festival te po lunglei te po kha a ar zual turangai ta le winter festival te po hi chu ngai to an thar kuminan ron ti te po tha em ta khatiang khan district danga te po hianin lati chhozel kan tuma champhai na sin nei to a serchi pin hi paragliding an nei le ta khatiang khan kan ti chhozel dona Mizoram pum kha entianan aruna chala te po zero festival an tia tuna India ram pum puya an hriat larber le international level an hriat chu zero festival le Hornbill festival ania chu wangchan in poi mol tuka big takin national newspaper a thok tu ho te po khatiang khain lo flash tam ve a poi mo emani kha kan beisei na cheu khani nangni zara khan kan ar chho ve tel chuan kan revenue source alo lian nga tourism department tu na te takte om hi kan lian chho tel anga ti khan kan income source te alo lian ve tel don ni ti kha kan du na chan ber ani chu chung te po chu consultative meeting te ne thakho me mo nang ni ho te nen po man deu po khan kan do soi to karon som tir te khan winter festival han tirung hi chuan a unique lu tuk lo ta ni soi ang cha khan chu wang chuanin heng te po hi ngai to an chu kan lo nei ve to a soi te po kan soi hawang chu tiang a signature deu kan ti kha chuan khovel pum mak min hriat hun a khan apoi mo don du tuk ta mo